hei tu na kan hmu ang hian hei grape ania hei hi almond ania chuanin hei hi cashew nut ania chuan hei hi khazur an tih ang kha mizo tungin enge ka hrelawa sap tungin date an tih ang kha ka tiang ang te khang ho kha tlem hei tham khat ve khat lek ang kha kala a chuan hei tuya hianin ka silfai ve ka fai nuwa khan tui thiang lim filter tui khan ka chia ta jan khwa in ka chia heng hi kan her somanga I juice kan ti mai don nge smoothie Hrisel lutuk mai le tui lutuk mai kha kan siam dona a olsam em a chuan hei balhla te apple te kan nei kha kan tel bokanga Naupang thil ei thadu lo deute kan lo nei phei chuan heng hi an kan in tir chuanin an chu ei lo lang mia lo khanin Hrisel tak khanin an om thei ani chuan apple te kha ka vela hei ti hian ka channel lo thlir tu te in zawai in chibai ka buk le che uni voina chuan smoothie tui le Hrisel tak mai hau tak bok si lo kha siam dan ka lo tilang dona indai du te tan po kan chu ei aya te inila chuan jila cham lawa indai nan te po man theya chuan Naupang te tan po a Hrisela atuin Naupang le puitling te po in kan du em ve kani ti hian hei apple le balhla kha ka channa chuanin hei dry fruit ho ka chia puam kha ti hian ka tela atui ka chia na po kha ka tel ve kani ti hianin atui ama tuina adei bak kha bong nu te kan leyanga chuan ti hian kan hair ko yanga a in thei ani mai a olsam em a Hrisel bokani athil kan thil tela changkhan a Hrisel ti kha a shat ngala chuanin atui em bokani ti hianin kan du chuanin kan da votanga ani lo pon ice cube te kan da anga ti khanin kan thlianga kan in thei ani mai indait nan te tha Naupang tan Hrisel na atan a che em bokani hei a mel en reng po hian atak em a atui mel bokani kan sung kwa in kan du em ani khati zong kha nia tumatalin in lo changkai pui le ngei ka be se